ngai thatu te chibai le vek ule ton chuma kan case clear ho le tor hi mar chini som panga kum sa ni som pathuma Taiwan ram chim le mathil thleng ni in heti hun lai hian maktak main chumlo chatlawin ro asor chia mai le ngala hemini chhnulama hian Suang kho police station te chuan Deitung police station hne na tangin anthil chuime ka chuan pui dilna andonga helai Deitung police station hi New Taipei khopuya Sanyo district omni in Deitung police chuan rong ni om tak an chevela an chhar tho chu an ron soya chumi chungchanga chuan Suang police hote chu thil thlen dan chhuipi turin an ron so malo ni he mai ba ka he mini chapmalam pang hian Deitung police chuan le kha to ti shet lo hne na tanga dongin chu le kha chu tan khopuya tanga ron thon ni nge na langa heta makdeu mai chu le kha thona chuan signature in zia ka omya lawa chutakara a hor po chu ate theyang ber an mang emo ti mai tur hian chiara hau tak le maya chu mai ba ka thumal tin te chu in ziak non tluk lokin alandana aziak tu chuan enge mani thup ani ti a hriat lia atira chuan Deitung police chuan in ti derna ani ringin enga vak an ngai lawa amai ro chu an officer pakhat chuan cheng le zwala a han bi chuan athil hmu chuan a chhong tak zet ani ber lekha them dang chu lekha thona chuan lo in zeptelin chu lekha chuan ti hian lo in ziaka temple atanga meter zakhi a hla a wantlang zun ina khan mi thir wang oma khonga in min phum tha sak mai te o pangai taka voina tor puisa ka nei to lo kalome ti in alo in ziak ko maya chu vele police chuan lekha thona thu in ziak ta chu oi chi ani nge ni lo ti po an ngei to athaman to lo chung zong ai chuan mi thir wang om anga a in zia wang khan tual thana a thleng nia rina chu nei ngalin arang theyang berin Suang police station chu vobe pop ngalin thilom dan chu an shilfiata a ti chuan Suang police po chuan lo ngei puimo sakin officer te chu khochunga wantlang chun in sang anin sem der nga zunga heiba ka hian Sanyan police nen po a in be pop chung zela malak chawzel ni in zan aron ni meu chuan Suang kho chewel borok chu arit sot le maya ti chuan darkar thum ze turim taka an han son no chuan enge mani mo an nei ta hlau mai Suang temple bula hian officer pakhat hian thil charin he Suang temple hi upato tak ani a Ming dynasty hunai chang to a ding ni in siam that le che that angai ngun to hle maya mi pui tam zokina tungtrai tora an pan thin na ber ani nge ti chuan chutia Suang police officer ina temple bul hnai vela zon in a han en kwal vel chuan amit la tak thil mu in komot pakhat chunga hian plastic bomb pakhat hi alo reng maya hetia han en me he chuan a top hle ti hria theini in officer chuan an thil zon nena in kai hnoina ane nge ringin a thopui te chu radio mangin a kau khom tak ngala chu ba ka lekha thona ain zia dana kha chuan anom na lai vel chu rong omna a soinen ain ang thei dona a hria dawangin chulai mun chu a ring hlel hle maya amai ro chu plastic bag pakhat chau chu hmu chhuani in chu plastic bag po chu basketball tiat lek ania alandana mi thir wang len theina che zia zang ani selo alo bira naute ruang ani ring ta devin film khurdeu chungchuan bom chu hanan hong tanta a chuta chunga chuan plastic bom bok hilo amin a chhevela bazar bag an man thinang hi ani a ti chuan chumi hnu an han sei hong le a arim chu ron chele zwa satin la phiar bom hi alo om le a chumi hnu a chunga chuan jacket te t-shirt te le kekor bol te alo oma alandana engemoni hi lo tuam bekin an han phel zel hnu chuan arim la chu a chetial tial mai si chuta le a top kho na an han phele cha chuan an rin lo lam dei hi an mutatlat mai chuta chuan mihring lu ni om tak hi lo om ko win tungi ani ti po hria thei to lo tur khop hian a hmel te chu a lo chhele maya chu mai ani lo a troi mai lo nan ti ni om tak hian chi chu a lo in phul deuh cheu boka an thil mo chuan police chu a bar khai chiang hle mai an zinga thoktan tir pakhat phei chu a hmuna hian alwak vak nge ani ti chuan alulin dana tang chuan mihring pui tlinglu ani ti chu a hria theita a chumi hnuwa beka khung tha in forensic lama thon turin an pe fil ta ngala ti chuan chumi hnuwa thomhno te chu en fiale ni in jacket ipteya lekha chu an char le a chu lekha chon sanwen 20 hi lo in ziakin a in zia dan la chu Deitung police ho lekha dona minen khan ain an ba ka
lian deuh le te fashion hian alo inziak nok no nge ani ti chuan forensic enfian atang chuan an mihring lu chhar chu meichia kumsom hnih panga atanga kumsom thum panga inkar vel ni in an tar langa chu mai ba ka tol thattu hian sa na chimin alu a voi khat asa sok ani hmela chumi asan hliam chu tor lovin aboral ta niya ngai ani nge tin heta tang hian tol thattu hi sa thiam tak ani ring ngalin avoi khat sama khatiang khopa ana theini chuan hun engemaw chen chu sa lo sal ve to thin ni ngei tur an ngaya heta tol thattu hi ani na tak chu hriat harsa in misatlia mai ani lo ti achiang nei boka alandana helubung hi pikal anga songbol ni in amel chu alo trei bek to bok sinen police tan takpo tungi ani hriat harsa tak ani ome hebak a hian Taiwan National Police University ami Professor Yana chuan a troi dana zerin mithi rong chu a thina a reile reilawa te thin ani thua soya amai ro chu tuna an boi puilubung ero hi chu da vole songbol vak ani awangin engtika tanga omnge ani ti hriat har thu a soi hial bok ani ti chuan he khi sian forensic lama mithiam Henry Lee chu hi blood ve tangi nge in ani po chuan mithi ronga chi an phulawang khan a troi tura ven thole arim chelu doktor po ati ze om thei thu a soi ve boka chutiang lo ni le tak zel sia chuan police po chuan an nu chuina lam chu herson da devin plastic bomb chu an chui le ta zoka chumi plastic bomb a chuan kotha an mu thei nol an rin ba ka ma po an son thei deu an ring bewa chuti wal chuan le khathon an dona po chu chui ngalin talwan khopui tanga ron thon angin inziak ma se envelope stem in bel chu taipe khopui tharami ni ti chu chiang takina langa hemi awang hian leka thon an ron thona chu chhoi thiam harin chu wan chuan lekha ming inziak chen ian ting tia chuan bolet a zokin mi bo rekoda chen ian ting ti ming pu mi somrok pali lain lo oma amai ro chu wani thak takin lekha a sanyan ti ain ze awang khan sanya district ami mi bo ho chau chu an han in le a chuta chuan reilo te a chen ian ting kumsom hni pangbor bel chu mu chhuani in chu vele achung te chu an han be pop ta wata chuta an ni chuan rong chu an ma ni chi le kwang ani nge em ti chu an ron en fi ale ta ani seito angin rong chu mel mutlak an to lo hle maya amai ro chu na pakha chuan a fanu nge ni ti chu soi chhuakin ani nge ni ti a hria thena po chu a ham mai bala tanga ani thua soya chu mai ba ka a thomno an charte po kha ali sak ngei thu kha a soi ta bok ani ti chuan anu chuan chu tianga a fanu a hmuta mai chu a thina thongin a pom thiam theilo ani ber a hmuna chuan a chap ta vak vak maya dna ti asatang chuan a ruang chu meichia kumsom thum palimi chen ian tingi nge ni ti chu fin fiani in ian tingi no hi chen mo ni in fa panga ne ya a fanu pa ber chuan kiong khopuya sumdona nein afa pa upaber le te bernian chuan kiang khopuya pemin an bapuya ye chuan sanyana thingtlang khopakata hian in nein chuta chuan afa pa upaber do tu chenjia fuale afa no pangber chensu he tingi tia hriatla te chu an chengta a ye chuan tingi chu rilrola mar hsel vak lo na nei ni in anu chuan apatlo fawa amai ro chu kum sang ni so pahni December thla apatlo tum chuan a chen pui una pa chuan chin hriat lawa a bo tho chu alo hrel tamaya mase kho chung le a che velte an han shot kwal hno po chuan hmu tur reng om si lo chumi an hno cham hno chuan police hna a bo tho an thlen ta alo ni amai ro chu police po chuan ti vak ngai na an hriat pui lo tlat maya ti chuan anu chuan thlathum hnuwa a fanu chongchang chu hre thoi ta in thulom om lampang ni tura abi seina chu ti chiatin om ta hlau mai police na ruanglu an char kha tingi nge ni in aming dik tak chu chen su he ni a kumsang kha zakwa sumsari pariat khan new taipei alo piangin a bola hian kumsom thum palimi ani ti hriat ani ta ani kumno pangte ani lai tangin su he amil thatia soihlo na satak ani a avun te chu anavin asam te chu a seiba ka me chidang thik tham atling vi tak sata tin a school kalna te chuan hriat a hloin a moina chuan soi a hlo hle maya hei wang hian film industry atang po in somna adong le no thin renga amai ro chu kum som panga ani lai chuan a high school thian ten troi solin
azirla ti chu angai tha ba ka school chola bara thian ti nena in kom hlimte a ching chhota a chutakara mi zel zukte ching chhozelin zu inte a chhun som ta hial boka anua phe chuan drugs ati pha ta nge ani ti chuan kum som paria ta tlen hnuwa chuan wanei thlak taka rai ta hlawin a chung chuan ti tlaturin an shil ngala ma se su he chuan paitlanga do thole a fa pai na pa nge chu nei phu thu a soi boka chutian chuan a chung tena an rem ti puilo chung chuan in nei na chu kaltlang pui ta thawin thlaka hnuwa fano do om tak a hring chuak ta a chumi hnu chuan a pasal nen chuan talwan khopuya chuan pem zuin ta chuan an cheng ta a amai ro chu reilo te hnuwa a pasal chu sipai atangin ngai zong dang ani san le ngal nen reilo te an no pa chuan anin chen le tamaya ani nei na chuan kumli a dei tok ti na ni chu ti chuan a to pa phe chuan a fano po chu changle ta chong lovin kum som hni pahni atlin hnuwa a una pa jefo bula cheng torin saniana chuan a hole ta ringota hetia a pasal nena anin chena hian aril ru chu atina takzet ani ber hemi wang hian anon chu en her danglam ta boi maya tin su he chu depression roma te tlalutin voi tam tak anon na lak po alo tum to hiala amai ro chu atoma piangin a hlo chamje alo ni ti chuan aril ru sel na chu che chhautial tialin an thenam da chuan su he chu an lo mu fo maya chuta chuan makeup tam deuh in hnoya an kot vela a paisama nena a ve theu lai chu an hmu fawa hetianga a thlak taka a che thina wang hian anu chuan a fanu ming chu su he tangin tingi tia a thlak sak ta hiala hetianga a thlak chan po hi anun her danglam the a be sei wang ni inan soi ma se an thenam te chuan a ming thlak chu an shat pui ve chong lawa anni ero chuan su he ti hlirin an la ko thong ani amai ro chu police te hian tingi khan drugs a khoi thina ni ti shima se a top san lo ero an shetalawa chu mai ba ka mei azuna sa thei hle ti tarlan ni in anu le una pa te chuan a man tur poisa an thon reng zela ma se chung po chuan tingi mamo chu a phusuk zo si lo chutianga a che dan sang taka wang chuan poisa hmona tur dang da pin ain zor pha ta hiala chutiang chuan mi pasang sang mot puin poisa po ala lot nim thei hle alo ni ti chuan tingi chuan ani tel mai chuan mi padang chu anin chunga chuan hroilu ta fawin anu le una pa te chuan an ngai thei lo hle maya nima sila anni po chuan dan ngai na an shat bik lo ba ka ti ngai na vak an sha thei si lawa police po chuan hetianga a che thina wang hian tingi kha ami pamot pui thin tu emu beranian in ti thiam lo na anne ni ringin tingi nun na khan a tor phani ngin an ring ta boka ti chuan police chuan tingi luwa ke korte lo in to ma khan mi pachi mu chuak le in tingi lo dor thin to te chu an som kwa le ta a chuta chuan taxi driver pakhat chu manin ke kortia chikai nen chuan adna chu alo inang che aboka amai ro chu an han dop nial nuwa po taxi driver chuan tha do na chan tur mumal tak ani lo ba ka fin fi ana thatok tak an nei lo bok nen re lo te an chwa tir le takngal maya hemi no hian police te po chuan an hu chhoina chu la tan chho zelin tingi khan a hming chu a thlak na ari to hle ni ti hriat ani a amai ro chu tu wak ma in an hriat pui lem lo thung chuti ro chuan ne kha thon ron thon tu ero kha chuan a hming thar kha a hriat sak ngei sia chumi awan chuan a thon tu chu tingi mel sha thabe tak ani ringin police chuan tingi thenam te chu thu zo fiatan an ko le ta a anni chuan tingi thil se zinga mi poimo thei tur chu police chu shilin chuta an seidan chuan tingi khan a unau pa jefo an moilo taka a khoi thin thu a sei thu an shil tel boka amai ro chu ril rolama rwal ban sa no ani awang khan tu man an lo oi sak to lo alo ni a heba ka hian anin hnoya chengve pakhatina a soidan chuan mars thalai holvel khan kan dui chepaina atangin thilrim chedeu hi aron nam chana chuta chuan sasang noi te te hi a omnol boxi nen arim chu a chetial tial mai sia tor shem khopin arim cheta ka chuan jefo puina chu kavadil ta a nidanga biak she omhle si kha khamini kha chuan biak anomin tui chepai na vel po chu suisel labin ati fai tur thu tlang tak chuan a sei ta mau maya ami zia chutia ain thak ta hlok chu makka ti hle maya ka hlau le tling zok hiar ni ti in police so alo shil bok ani ti chuan chung thu an shat nu chuan police po chuan jefo nu ma chu an han chui ta zela chuta an chuina atanga alan dan chuan kumsang ni som pakhat atang khan jefo chuan
a u nau nu tingitan life insurance lo ti sakin chuta chuan voi khat mai chau ni lovin company sang sanga alo ti kwal sak do a chung insurance bil khom chu dollar nuai khat singruk sanga zet atling hiala ti chuan insurance manga inpum na lamani chuan engkim mai chuan omzia anei chhodonin police po chuan an hret atlat mai hemi awang hian je fo chu police rin hnel hlo ta sakin asul nu an han chui ta zela chuta an chui zel atanga alan dan chuan je fo hian phujin cheina ramami liumoi chu nupuya nein tingi bora level po khan anupui chu anrama hongin achungda thiana alo kaldeya hetianga ache dan hian police rin hnel a hlo le ta piau mai he mai ba ka anupui liumoi an chui zel na atanga alan dan chuan ani hi chung kom thebe taka tanga seilian ni in anu le pa te chuan na tha tak tak an thok ve ve a g4 chung kwa tin chuan in thlau tak po ani hial ome ti chuan kumsang ni som pahni february thla khan liumoi chuan g4 chu tongin ani ngai zong chhota a heti lai hian g4 chu mi fil tak le thokrim thei tak ani ba ka rui thei thil laka fi hlim le achunga tha choreng mi ani awangin liumoi chuan pasalatan po yai lo hle a chutianga anin kar nge tel tel ta ka chuan thlari lo te hnuwa inei ta nge in liumoi chung tu chuan an phanuman chu phut nei lo ma se jefo hian taiwan poisa noi ni sing ruklai pe a hetianga athil phal ema wang hian an ngai na sot nge ani amai ro chu an hlim na chu rei lo te a choi le tangal tlat mai hetia ani nei no lok hian jefo chuan anupui laka hian a ui kom chwali in eng thamma apek do lo ba ka ani nei zong bun te po chu liumoi chuan ein tum pha ta hial maya ti chuan kumsau ni som pahni october ni som thuma khan liumoi chu fujin atang hian aron hota a chuta chuan an chen pui te ni chu a hmu zolo awangin a pasal chu omna zot pata ma se ani chuan a bo thuwa lo chang mai in a unau no chu miduk tak lo tak ani thole chian sol koma drugs atin sachin tho chu alo shil hi ani ome ti chuan a hnu de wa tingi no chu hmuin ani po chuan a fon omna a hriat bik lo tho chu alo shil veli a chutianga a pasal le anu ina tingi sahimna an ngai sak lo le tok chu makati in a hre thiam lo tak zet ani ber chutaka ra an pahni chuan aruka in beru ser ser rengin enge an seidun tia a han zola chuan engma ani lo thole an ngoi bo pui thin thote a soiboka chuba ka liumoi chuan anin chunga chuan thil dang makti deuh nei bokin chu chu tingi ruma thil toi rim nam reng chu ani a chuta ti fai angai le ngai lo a pasal han zola chuan a pasal chu ron thin rimin liumoi chu a hau shap zela chu mai ba ka thil rim chu ponama tanga motor khu ron lu chho ani thote a shil boka ti chuan chumi hnuwa liumoi chu ngoi renga pindan lu zuin chuta tang chuan tingi pindan chungchang chu a soile ngai to lo alo ni amai ro chu chutia a pasalina a shok shep thina wang chuan a pasal chu a hlo pha in a thu a oi lo ngam to lo hial maya chu mai ba ka a pasal bula hun a man rei pole ami ze in thup sang sang a mu chwak ma sa in khatia chaina rama anom dun lai kha chuan mizaidam ne do thei tak ang khan alang thin kha ani a ma se taiwan rama annet le nu chuan ami ze chu ein thlak thok ba ka mission hlak ang mai ni a chu mai ni lo haute te a thin rima chingin anupui ne na anin ti thiam no chang hian awang mik zela chutakara g4 chuan anupui chu ale ni thole athil engkim chu ata vikani thote alo shil fo ni ome te chuan chutia anin ti thiam no tanga thlani hnu february ni somni parokum sang ni som pathuma khan liumoi chu anrama ho in taiwana chuan alet le tolawa heti tang hian police chuan liumoi chu ngei ben sui le in engwanga khati hunlai khara hotangi ani anzota chuta chuan ani aboral thole ani win a telwengi adu awanga ho ani thoseya chumi hnuwa zo na chu police en zo chhunzom le in suang khwa a tingilu an chhar thole enge hriat nei a han zot lia ma se ani chon chutiang lam engma a hriat ve lo tho changin hun engmati chen abo ni te chu a hriat tho a soita boka amai ro chu a hnuwa liumoi chu fujin police hena chuan inpang ta thobin chuta chuan a pasal pre chunga lubung a hmu thole hetia a hmorwal rwal hian a bongro siam fila anrama ho ngal thu asoya tin luimui chuan a pasal nena taiwana an hom sak ber rum khan a pasal chuan insurance ti sak adu thu asoi ni na soya
mase a residence permit a boina awma wangin an ti le thei talo ani ti chuan police tena an nu cheina kal zela khang hun lai khan je fo chu Sanyam district a restaurant pakhata erong bol na a thok thin ti an sheli a chuta dor nei tu pa po chon je fo chu kum engemaw zat a tho to thole a teimak em thu te soin cholpo ala kha thle ni na soya amai ro chu march thla khan chol lave in chung ni avel ti fai angai thu an ho to pa chu alo shila heba ka hian an dor chem le ra bar kut ko te chu ho ti dilin an ho to pa chon mak ti deuh chung chuan alo phal sak ve mai boka ti chuan ni hni hnu march ni som palia a hna chu ron som bel in heta hian an ho to pa chuan a chem ho a ron da kir le to lo tho a soya mai ro chu an ho to pa chuan mak ti deuh ve ma se chem chu an nga tho wangin a zot boi du ta lo ni in a soibok ti chuan a hnuwa police en je fo phone an chui chen sakna chuan je fo chu song kon lai temple bul vela akal ti alang theya chuta chuan CCTV te han in le in zingdar li vela je fo chu anin chho sanin bolhlo bek pathum hi akhai tel boka chumi hnu zinglam dar nga a new taipei train station a hmuni in jacket dum a hak ba ka samlem wa bokin sunglass le mask dum a wa bok ti hriat ani a heta hian a bolhlo bek pathum te chu plastic bom wara lo chang to in dar som le minute som nga a GIE county lamba sa achuanga anu dewa song kho ko na kon puilama kal zelin musang tengwan temple bol naya zon in apan nai chu mo ani li a hemi hnu minute som hnuwa plastic bom war tel lo chuan zon in atang chuan aron chuak li a te chuan police chuan je fo chu in chei dang lamin song kho ko na kalin tingi rong chu apai ni in an jing ta ani mase je fo chuan an puna chu an hnial fi thla thak zel maya hei mai ba ka tingi lubung thalak an hmu po kha je fo chuan a in du lawa she om ati thu te soina ona nu chu engtin ma ati lo thoin atang ve tlat mai si amai ro chu reilau te a police chuan je fo te in chu dap theina an nei ta hlo maya chuta an dapna chuan chem thisen kai hnu ang hi mu in dine test mangin tingi thisen nge ni ti chu an chen ta boka hei mai ba ka forensic lama tang po in le khathona kuzia kha je fo kuziak ne nei angani ti an chen ta boka amai ro chu an dap shek nuwa po chuan police chuan tingi taksa peng dang song song te chu an hmula utlat mai anrin danin je fo khan tingi ruang kha chansomin a her de panga tui chepaina apai tel ni anrin ta hle a te chuan march ni som pariat jinglam dar thum le ni somni pariata je fo chu tol tha thu boya tayon police ten an man ta ani hetia athil din a finfiana atam ema wang hian je fo po chu ain pong zoita a amai ro chu adu thuwa una no chu that ani lo thole alien hawin an ti lui tir ni in a soita tlat maya mase police chuan thodik tak chu hai chok ta thowin je fo khan una no chu insurance paisa adon theina na that ani thole chem manga alua na taka asa wanga thiani thote an sheta a hei mai ba ka arwanga khan chi te phulin choi to le rim chewak to laka adal ve dewanga angmong asatin alu chu achok bung phota chumi hnu atak sadang jong po chu chandarin sa thoi somna a abarlo hnuwa tui chepaina a paita vek ni nan nga ya hei mai ba ka tingilu bung kha ake korte a tuam sakin hetia atom na chan po hi police ten midang dei anrin hel theina na ti aloni te chuan tingilu chu plastic bag wara athom no dang tne na khung khomin song kho ko na kalin temple bula zunina chon awat nu cheta a amai ro chu police mo ma in bolho boma an pai man chu a hlau hle thung hetia an lo pai man dei chuan a una no chu mithi an pong hardoni na sia a thi an pon harpo le insurance paisa kha adong hardon box si nen chumi awang chuan deitong police station a khan lekha awathon tarimot ani ti chuan jun thla kum sa ni som pathuma chenje fo chung tho chu rel chan ani ta a chuta chuan tol tha le insurance paisa manga mi bumna thubai orter ni in ko chuan thiam lo achan tira ma se je fo chu a der tak chema wangin psychiatrist kovin an infiatira amai ro chu psychiatrist chuan je fo chu rilru le taksa a hrisel thu ko chu shilin hemi hnu hian chenje fo chu thitura achung thu rel sak anita ani amai ro chu je fo le yar chuan ko ro rel na chu anali tukti in ennon sak adili a chuta chuan ko chuan ennon sak le in
dam chunga lungina tang turin a shem le ta zoka chutia achung thu ane pleta ka chuan mipui tam tak chu an lung oi lovin lung oi lo na nasa tak an lan tir hiala heti lai mi ken je phone u ero chuan a fadang chan ne zong a zom to lo thu te soin a fanu thi na kha a tor hle thu a soi bok ani